lali swaka December ni somni panga a khan alo piang rengem ti zo na chu Jonathan kan nan swan he hian a changa piang lau Bible be chan tak le khati hun laya Israel rama khovel omdan le sigle sa omdan zir te khan han enila ama sabera chuan lukabung ni khan he hian a ziaka tin afatira mipa shinga puani na tuama khwalbu kan len ve tak lo wangin ran chopek na thlenga amutira tin chumiram ve ka chuan beram veng tu te an oma zana am beram ho an venga phula an ria chila heti lai thu kan chiar hianin engi a en tir ti kha aron ti chiang e me mani mi chen kha chuan December ni somni panga a hian ni tir phet an tum thunga amma ero chu rabi te khanin an talmuta chuan heti hian an lo ziaka berampu te hi phula an ria chuanin March thla atanga ruwa lo sur le ma thleng khan pona beram vengin phula anom chen thuan ziaka mitam takin hetiang lai hi anin nial pha na sa chin hle meya thlasiki Israel rama I om china ni chuan I sia anga khwa vot emema vura ta china ma se helai Bible chang kan han chher ta khan ati chian emem chu beram pu te khan am beram te ka huanga an da lawa phula an ria pui atia heta magde mai chu engwangin nge zana khan am beram te ka phula an ria puyang mi chen khat ero chuanin heti hian an soithonga lali swa aron pian lai khanin bokte kut hun lai ani e antia am ero chu bokte kuta hian mi pa zong te hi Jerusalema ankal khom china Bible ina thu alo pek to ang khan chuta po chuan Joseph kha Jerusalem akal venge angai don sia lali swa khan dam bo chha aron kal hi arin om lawani achan chu me sia ron piang hian dan zong hi aron zo fam kim don tlatani tin beram pu de hian am beram te hi zana phula ria hun lai big an neya chu spring hun hi ania spring chu mi zo chong a soidan tak ka shelawa chu classic zo cha le ni pui in chan ma chu mi in carvel so nia chu tiang hun lai khera chuanin engwangin nge beram pu te khan am beram te kha an ven chin kan ti chuan beram te hian chu ti hun lai biga te chuan no an nei chin ani chuwang chuan an beram ten no an nei hun bi kha khati hun lai kha ani wangin an beram te kha jing chhun zanin no an nei hun lai khan an veng chin ani chu engwanga ti nge an ni kan ti chuan beram te hi mishing te anga naw nei hun bi du anga nei thei kha an ni lawa hun bi nei thei hun bi kha an nei wang ani chuwang chuan beram te hian spring season layak che khan nawan nei thei ani no one nei ma chuan in February chang te pone in jan thea ama ero chu atang puin March April in kar hi ania chu Hebrew calendar kanen chuan Nisan thla ania ti chuan I lo shefia thiam ta a chumi achang chuan thil a in rem dan I mu fia thiam thup mayang khang beram pu te kham beram te anron pian lai khan an chae man chi selem ti te chataka an ve nanga ya chu tiang bok chuan khovel chandam tu beram no le li swa Krista po beram lo pian lai tak khan aron piang ani ti chuan no piang ron lom ma sa tu ber te chu beram pu te kha an lo ni ta a ti chuan pathian ro mandan hi amoi zia li a fel zia hi I muthiam theyem mesia khovel chandam tu la li swa kha beram nau ani zia aron ti chang hle ani ti chuan beram pu te chuan chibai an va bu kani kha ti chuan khoi ange I swa kha lo pian kan ti chuan Bethlehem ani hei hi mitam takin kan la shat ngai lo le kan lo la zirtir ngai lo ani a chu Bethlehem beram piang ho reng kha temple halral thil hlan tura an buat saite an ni china ti chuan hun bi le thil reng a in rem tik dan I mu thiamem khovel chandam tu beram nau chu beram te an pian hun lain aron piang ve a tin Bethlehem beram reng temple in thoina manchin ani angin lali swapo kan swal thoina tura hlan turin Bethlehem ran ina aron piang ani ti chuan heta hian thil ngai nom lutuk mai alo oma chu Exodus bungsom pahnia khanin kalhen kudatana beram no hlan tur chungchang a choi khanin in beram no chu apa kum khat hnuai lam melhem lawani turani atia chuwang chuan akum le kalhen kut lo thlen ma akum khat hnuai lam ani then tur khan lali swa kha alo pia na ngai ani
ti chuan lali suaka kalhen ku ta kham beram no hlan ani angin ani po pathian beram no chu hlan alo ni ta ani ti chuan kalhen ku chu Nissan March April in kar alo thleng ania chu wan chuang khovel tlan tu mesia kha aron pian hun bor lai vela thau khan athile ta ani ti chuan chin chhiana dang min pek le achu Israel faten chol hun lai an man kha ania chu chuan enge inzom na anei kan han ti mai theya amai ro chu kan share reng tur chu lali swan hun bi aron radik chat chat hauka hebrai te hun thiang hlim ni poimo a chat chat aron rap ani entina pakhat kan sha thiam turing kan be anga tum kaw ni Palm Sunday kan ti poi lali swa khan kha ka aron hmang ve a cross kong azona tur khang khami kha aron rapani chu po chu hebrai ten chol an man nam ma saber chu Palm Sunday hi ani Bible ahiam Palm Sunday ti ang che in azyak lawa mai ro chu entin ya zya kanen swan Exodus bung som pania khanin beram nau kha an chung kwang milzela la turin beram nau pakha cheu khala turin ati a ti chuan chu beram nau chu ina chuan nili chu ga turani a zia chu kamitha ni somni khan chungkwa tin khan beram nau an lalu dona anin chunga ti chuan nili chung beram nau chu an kol do nani ti chuan chu mi hnuwa halral thil hlan tura pek ani dona chumi zia chu kalhen kut achang khanin ale zongin han chhiar ta la chu Nissan ni somni alo ni chi a chu beram nau lak lu hun ni kha ania chu Palm Sunday alo ni chi ani a zia chu kan lali swa Krista kha cross a khan alo thia khami kalhen kut nia cross a thia le zonga I chher chuanin ni som pali emo ni som panga chumi inkara chuanin ro pui taka Jerusalem alu hun Palm Sunday tum kaw ni kan ti kha alo ni chi ani chu ti chuan he Palm Sunday tum kaw ni kan ti hi Nissan tha ani somna che ani chumi nia chuanin Israel mi te Hebrai mi te khanin beram no kha an ina an shwai lu china chu tiang cha chuan pathiam pon beram no chu a ina khan ava shwai lu ta ani chumi ni cha tum kaw ni kan ti nia chuan zia chu ro pui takin Jerusalem a chuan alu ti rani ti chuan pathian in Judami mo Hebrai mi ten hena thope ga pek masak per chu beram nau khala lu turi dani Hebrai chong ani na ang taka han le lin don phei chuanin lo pom ro he beram nau hi langnin lo lalu to lo pom ro ti na ang ani ti chuan Hebrai mi ten beram nau an ina an lak lu che khanin engkim khasiam thar le na bul in chan na alo ni ta ni chu ti chuan lali swa chu beram nau chu a ina Jerusalem a chuan pathian chuan a shwai lu ta ti khan thil kha aron ti cheta ani ti chuan a hun taka crossa khen be a theina turin pathian chuan ro man na engkim alo nei fekani pathian hi a thutia mali a thil ti a hian avahan fel in avahan dik chiang te reng em kaka entir na pakhat chau po ania thil tam tak soitur po mama se khami jang khan thil in sha fia thiam karing boka ti chuanin a toy zong in han soila lali swa Krista chu a han thia crossa han thi che khan Passover chu kalhen kunia alo ni le ta ni chu Hebrai te ta na an chol ni thiang hlim alo ni le ta chuan iswa kha aron thole che khan Hebrai te na anni poimo ra masak ber ko ta khan aron thaule ani thi na ne in chuminia chuan thana changin aron thaule ani kha ti chuan pathian chuan afapa chu ra masaber ni turin lein hnuai thana changin thi na ne in aron kai thaule ta ani polapon kha alo soi engkim bulchan na ani zia aron soi lang ani kha ti chuan kaushen det ha hun bi poimo tak an man chin hi engeni Pentecost harau thiang hlim lo thlen hun hi ania chu ma che kan lo shat ngai lo chu Pentecost hi Juda te hun bi poimo le an chol ni thiang hlim ani boka Hebrai chong chuan Shavuot an ti a Orthodox Juda te hi chuanin Pentecost chungchang hi an sha Pentecost ni te an se chinani an ma ni hoka Pentecostal Church masaber hi kan ti thei hialo me Mosa pokham Pentecost chungchang hi alo zirtira ma sang Greek rabbi te pokham Pentecost chungchang hi an lo sha an lo mang chin boka Greek chong khanin Pentecost ni som nga na ti na alo ni meya Hebrai chong po in Karthar ku ti na alo ni le meya ai nga po chuni se soidan sang omma se ako tu makha a in ang vek ani
ti chuan hen thil zong ron thlen hi Hebraite na chol hun an man na le an chol ni thiang hlim huna zel alo tla ani a thi hunte aron thole hunte ni e aron pian hun thleng khan Hebraite chol hun hi aron rap dik chat chanani pathian hian ani na ang cha chatin thil aron thlen tir ani ti chuan zona lawm theita eng chunge ni ang ti hi ti chuan hun bi chhiar in chan na chu kallen ko ta khan ani a chu spring season hun lai kha ani a chuta chuan mesia kha crossa athi ani kha ti chuan hun bi top na chu engtin nge ni ang chu bok te ko ta ani pathian chu bok te mishing te zinga aron kalna tur ani a ti chuan heng zong kan hriat fia thiam theina tur le kan mu thiam theina tur chuan pathian kha engti hun a nge engti borin nge aron kal leang kan ti chuanin spring hun lai thau hian aron kal le tur ani tin Nissan tha a hian ani arin ombok achan chu Nissan omzia chu thilbul in jan na ania tin Exodus a khan hedi hian alo ti a tun tha hi intan thlachhiar chan na aniang intan kum khat chunga thlachhiar chan na aniang alo ti a so heti hian han en la Nissan tha hianin pathian hianin hun bi poimo tak aron da a chung te chu kallen kut Passover kha lali swa Krista crossa thi na po kha Nissan tha thlenga Nissan tha thora ma saku da khan lali swa Krista kha kai thoi in na oma tin Nissan tha tho khan iswa kha beram nau tal tur ani angin Bethlehema aron piang bok ani ti chuan Nissan tha athil poimo le humbi poimo zong lo thleng chu ti khan kan han soi fia ta a tuna chuan kludang chinchana dang han en leila lali swa khanin hunbi aron rap dik chata khati hunla khan aron ti dik chat mai pia lama a hunbi ni ani mai baga khanin engwangin nge kha hunbi kha an man aron ti dik chatani entirnan kalhen ku ta chuan beram naute antal china khatiang che khang kalhen ku ta chuan beram nau ani na angin crossa aron thi ani kha rama sakut kan ti chuan beram nau lali swa Krista chu crossa thi nu khanin rama saber ni turin phuma a omna achang khanin aron thaule ani ti chuan thilbul in chan na le top na zong chu Nissan tha kha na lo om ta a ti chuan engkim bul in chan na ron om le don chuan Nissan tha ni khat na kha ani an chu Hebraite calendar ani a Hebraite calendar Nissan ni khat na kha thilbul zong ron in chan na ani ti chuan New Year kan lom chin tak po hi hemini tur hi ani boka Israel mi emo Judami tam tak te chuan in Rosh Hashanah hun lai kha kum thar ni amo andia ama ero chu kha ani lo pathianin kum thar ati tak chu Nissan ni khat na hi ani ti chuan Nissan ni khata han Israel mi pa te zong kha Jerusalem anin lan kha ngai lo chu wan chang khamini a khan Josepha bo kha anupui te le chungkwa te bula khan a om ve thei ti na ani tin lali swa Krista mesia kha aron piang khanin hun bi calendar kha aron thak hlok ti na ania chu Nissan ni khathi hun bi chhiar na thar aron ni le chia bok ani ti chuan calendar poila li swa ron pya kana ron thak loka BC achang AD chungchang te kha an han soya mi tam tak te poin ti chuan hun bi zong khatianga in thak lok le ron ti dik fam kim to chu Nissan ni khat na che hi alo ni le ta ni ti chuan kan han chuiril tel la to na chuanin a chuiril lamzong kal to lewin thla lama kan chho le dei to ang Hebraite calendar an siam hi thla manga siam ania kan sha cheu angin ti chuan iswa kha athi khanin full moon na kha na the ani hei hi mitam takin kan la shat lawani nge yanga engwange tia kan zo chuan Hebraiten hun bi an chhara thathar an chhar hianin thla ka aron de thara aron lan angai ani ti chuan thla kha full moon na han ni chia khanin a vor top a thlenga chu thla kha thachhiar hun bi kha thalai holani tia an shethiam theya ti chuan iswa kha Nissan thalai hola khan athi ti kha ati chian na chu thla kha full moon ani wang ani Nissan kha na entira chu hun bi thar emo thathar kum thar in chan na ania ti chuan full moon kha na entira chu aron kalma saka athil ti tur zong kha aron hlen chuak ta ani ti aron tilang ani ti chuan anun in chan na chu engtika nge niang kan ti chuan anun zong a chhiar fam kim na li aron hlen na chu
full moon na khan aron ti hlotlin chuan thade tir tha aron in siam tira khan anun bul chu aron in chandon ti achiang mani chu nisan ni khata alo ni ta a ti chuan tha achang te hian chin chhiana ropui tak mai kha alo in phum ru reng alo ni tha chungchang kan soya tuna chuan arsi chungchang kan soi ve le anga arsi chungchang kan han soi chuanin pui thiam te mi fing te chungchang kan soi dona ma se chuta chuan jida pui thiam te chungchang kan soi don lawa sa khwana lampang po ami poimo tak le mi fing tak tak Zoroastrian te chungchang kan soi dona kan sha thiam dan chuan megas kan tia chan chuan mejai te kam tia khochak mi fing te ti in kan sheber ome khangmi te khanin arsi chungchang an thiam ma arsi an mukhanin juda te le lo piang don ni ti kha an she thei ani heng mi fing te chungchang po hi shilok na kha alo om to chu isaya bung som ruka khan thaula eng ro I eng chu alo thenga lel pa ro puina chu I chunga alo chwa ta khi ti kha an ma ni chungchang soina alo ni thei boka asoi zel na chuanin nam ti ni eng lama an lo kalanga lel te po I eng chwa na lama an lo kal bokang ati ani kha ti chuan kan enzel phei chuan sanghong sei tam tak mai chuan an tuam dul tulang che midian le farama sanghong sei toite chuan chungzong chu sebarama changin an lo kalang rangkachak le biruan rom phuranga lalpa fakna thuanon shiati rang ti in alo zia kani kha Isaya bung som rukhanin heng mi fingte local tur thu le rangkachak te le rim tuite anron ken tur thu kha alo soilok dia mani ti chuan mathai zia ka chuan le li so ha khoi angi a pian ti min shila chu Bethlehem ma ani a ti chuan heng mi fing te hian khochak lama changin Jerusalem a chuan anon kal thu kan hmu a heti hian an ti a khoi angi juda ti lal lo piang chu khochak lama arsi kan hmu a ama chi bai buk turin kan lo kalani an ti a he chang hian khang mi fing te kha khoi lama changin nge anon kal ti tele arsi chanchin shemi te an ni zia min hmu tira min chiat tira ni heng mi fing te hi astrologer arsi chanchin zirmi te an ni ti kan hmu ma se Christian na a he chuanin heng arsi chanchin zirna te le lo ti be chin te hi thil thalo tak ani zia kan sha he inzom na anei lo amai ro chu pathian chuan chu aro pui zalan te na aron mang thei tle tani a chan chu eng arsi ma hi ama in a che in akal son thei lo tlata chu van chuan he arsi an hmu phei chu a cheya khang mi te kha iswa ne na shwai thleng thei ani ta kham pathian chu aro pui za ron tilang ani thil thei lo nia kan sha ti pathian dan chuan ti thei lo eng ma lo om lo ani ti chuan kha arsi khan khang mi fing te kha iswa bula shwai thleng ani ole iswa pian hun lai chanchin nativity scene an han ti chwa reng hianin khang berampu te kha khati lai huna omve nga lang kha nanon ziak china ma se ni haulo a chan chu berampu te kha kumni nuwa chau khan an thleng ani khati lai hmuna khan chu engtin nge ishiat kan ti chuan alal heroda kha aladama khati hun lai khan ti chwa mi fing te ane na anron kala arsi chanchin te le hun bi omda na hanzo khanin nau pang mi pa kumni chin hnuailam that tori na ti ani kha ti chuan heroda kha BC palina a apianga heta kan sha tora chu iswa kha BC a apianga ni AD a nilovin chumi omzia chu BC 0 a iswa kha apiang lau ani kai hi kan lo soi dik lo le kan lo in zir tir chin dan dik lo po ani theyo me tin dali swa kha BC a piang ani ti chiang emem to chu khati hun lai lal heroda kha BC palina kha na thitlat ani chumi omzia chu mi fingten RC an hmu chan na le an jingkong zong te han chhut khanin iswa kha BC parukna a apiang ani ti asya theya ole thilmak le de umai pakhat chu RC ro pui tak ron langta se la khang mi fing te khan ehe juda de la piang ani ti kha ending yan ti ngot theyang RC an hmu changa juda de la lo piang ti kha engwagin yan chat ngot thei Bible in min lo shil chu zol nei Daniela chungchang kha nia kan che ome this one ani Daniela kha Babylona sala atanga mi fing te how tuwa achang ti kha Daniela bung hnia khan kan hmu kha ti chuan Daniela chu asiam liana thilpek ro pui tam taka pe a Babylon rambial pum puya ro rel turle Babylon mi fing te zong chunga how tu ber ni turin asiama ti kan hmu a
ti chuan Daniel a khanin Mesia lo pian hun tur tek a chin chana zongzong te kha lo soi ani ti chuan khang a zirtir na te kha mi fing lo om le zel te hne na khan anin lan chong zel ni in alang dona ti chuan khami achang khan a hun ni tak le adar card tak kha she don lo amai ro chu hun bi om dan te le chin chana lo om dan tur a zirtir achang khan an she thiam thei don ani ma se kha mi fing te khan RC anen maya chang khan ni engwangin nge juda de le piang ni ti kha an chian ngot thei thung si astrology hi achlo ti chu ka cha mero chu khang RC chan chin zirmi te hne na in lan tir thiam le an chong da na nga chong thiam kan pathian hian an hne na khan a in puang thei tlatani kan shia tur chu khati hun lai BC paruk na khanin van lama hian RC te chezia thil mak danglam tak a thlenga chu Jupiter, Saturn, Venus le Mars te kha anin hlom khom vekani ti chuan chu mi achang chuanin juda te le piang ani ti kha an she the ani an sha the na chan po kha RC pakhat RC kan dia amai ro chu planet cheve la chang khanin kha Jupiter kha en big em awang le alen big awang khanin lalti entirna nia khami achang khanin lala piang ani ti an mu fiat pha ta a ti chuan kha Jupiter kha lalani ze an shia a amai ro chu engti nge juda te lalani ti an shia thei bi ole Greek hawina an astrologer pakhat chuan an lekhabu pakhat te cha bibla chuan heti hian alo soya Judaram emo Israel ramle an che vel zongzonga omte hian constellation a Aries beram astrology po Aries horoscope kan ti chin kha kan sha thiam thine turin khang te nen khan in zomna an nei ani alo ti a ti chuan BC rukhun lai khanin heng RC zongzong te kha an ron hlom khom veka Jupiter kha an ron hwala Jupiter a khanin khang thil zongzong kha a in hnai vek awang khanin le kha RC na enti chu juda le judaram le a che vel ram te alo ni boxi awang khanin juda de la piang ani ti kha an mu thiam thei ani ti chuan chung thil zong chu wana chin chha ne na ron langa e khi khan lal entira khi khan juda a entira khi khan lal ro pui tak emo thil thiang hlima entira ni ti in RC an ena chang khanin an man thiam thei don ani ti chuan chung an thil zir le an thil thiam na chang chuanin mi ro pui tak mai juda te achanga ron chhuak lal ron piang ani ti kha an soidan le an mu thiam dan alo ni ta ani chu ti chuan Herodine mi fing te azo po khanin RC kan hmua kan ron zong ani ti khan an lo chang thei ta ani tunlaya astronomers te chuanin heng thil hi thil thleng zen thei lo ani a kum sang ruk dana bak a thleng thei lo ani an lo ti a ti chuan he thil thleng hian nge an ti kan ti chuan astrologer te le mi fing te lamani lo pathianin ama zong tu te hne na chuan engti kong zong po in a in puang thei ani ti aron ti lang ani ti chuan chu van lama chin chha na lo thleng chu engti khuna nge kan ti chuan BC parukna spring hun lain alo ni le chia ani chu ti chuan heti lai thil in phum ru le ro pui tak tak hi a aina sign a ro pui za hi aron om tel tela ni ishe thiam lo mei theya mai ro chu han ngai to chang la uluk takin sha thiam tumin han be le deula ti chuan thil ngai nom em mai chanchin chalu ka ziaga khan min lo mu le a chu Judai ramlal Heroda damlayin Abijah polami aming Zakaria puithiam pakhata oma chumi chuan arona thla zingami nupuya aneya aming chu Elizabeth yani kan chhar zela puithiam danangin lalpa biakina lule englorim tui hal achanga tunge Zakaria hiani ti kan ti chuanin Baptist tu Johanna pa khani ti kan cheve kome ti chuanin heta hianin puithiam ania tia khati hunlai hanin puithiam te hianin ti tur chan pual cheu anin pe a ti chuan Zakaria hi Abijah polami ni zia kan mu a chu Abijah polami te champual anin pe khan enge an ti chin ti kha Chronicles a khan kan mu a Chronicles pakhat na bung som ni palia khanin puithiam hawina an na tho tur cheu kha kan mu ni kha This one Abijah ka chuan number pariat na achang ti kan hmua isha thiam dan tur chuanin kar khatna kar ni na kar thumna ti in hun bi kha anin sema Abijah chuan akariat na achang ti na ni chu
azawai hanin kar somni pali an nei thina amero chu kha kha poimo ber lawa kan hria tumzo ka chu engtik atangin nge a inchan ti chuan abija hi kariat na pariat na chang ani ti kan sheta a chumi chhanna chu Dead Sea Scrolls achang khan aron lang ani he Dead Sea Scrolls hi Arab beram veng tu te na an hmu chhuwa ania lung kha puk vel an han vom lu khanin khati hun laia bel le kha an va vom ke ta a ti chuan an va en chuanin Bible bulhui ber mai Dead Sea Scrolls chu an va hmu chhuak ta ani chu an hmu chhuwa hun lai chu Israel chu nama puana anom chia khan chu le kha bu Dead Sea Scrolls chu an hmu chhuak ve le chia ani chu pathian chuan ami te anam thlan te nama puana anom chia khan chu Dead Sea Scrolls po chu mu thein aron hailang ve ani chu Dead Sea Scrolls a chuanin calendar pakhat a in ziaka chu puithiam te na chanvo an ti dan tur kha a in dot thlapin alawin ziakani ti chuan he calendar an hmu chhuwa hianin puithiam ten an ti tur kha angaya an ti non le ma khanin kumtlem te aron tlazep china aum zia chu kha calendar puithiam te na hun bi chanvo anin peka kumkhat chunga thil thleng vek angkha alo ni lawa ti khan chanpual hun chewan neya ti khan a in dot khanin chumi inkara chuan hun bi kha alo tlazel theita a ti chuan chumi puithiam ten eng huna nge hun chanvo an nei ti ishiat to chuanin an hnuwa thil thleng kha I chui don thiam theita ani chu heta an thu zia hi sha thiam po har eme ma ishe thiam lawani po in a om lo lawe a poilaw a mai ro chu a Indiana Jones ang dewa adventure min shwayang de hian oma chuwan chuan sha thiam po kha har eme mani chu Dead Sea Scroll a an zia chu heti hian nei zia ka ni chu khochak lama changa aron chua vanlai zo la ron thlenga atlak na lam tur aron panchia khan tlai lama changin jinglam aloni a kum khata thlama saber kar khata anilina chuan gamele fapate hun bi a inchana chumi omzia chu an chanwa wa inchan te na ani chumi omzia chu heng puithiam te na chanwa hi spring equinox a inchan te na ni calendar anga kanen chuan chu nilai ni achangin ania chu nilai ni chu anilina ania kar khata anilina chu nilai ni ania ti chuan he Dead Sea Scrolls a hianin ni engemolai te kha aron soilanga ama ero chu ni chuan I thil zon ni le ilo soi chin lai te kan soitum lai tak kha aron tilang thung se ani ti chuan Hebrai le khabul hlui tak mai a oma chu Talmud ania Talmud po chuan dona a thu soi Dead Sea Scrolls ina azia hi aron nem nge chia bokani Talmud a chuan heti hian in zia ka Jerusalem temple chu AD somsarina ti chhedani a chu Sunday ya ani ti chuan chu temple ti chheta a omlai chuanin a chunga puithiam chanvo neya ronglo bol tu te mingkha aron zia kani chuan Jerusalem temple ti chhedani puithiam te na chanvo anin thlak dan zongzong te khati hun laia tunge om ti te kha le zongin han char la emo Dead Sea Scroll la puithiam te chanvo an nei na ma sabera akal dang ka han le char I han chui ve chuanin an lo in mil chia ani chu chumi omzia chu Dead Sea Scroll in ni le tha le kumte aron zia le Talmudin apeka hi aninang chia ani ti chuan heng thil alo thlen hun lai le puithiam abija tena rong temple rong ambol hun lai kha engti khun nge engti ni le da kar nge ti kha ishefia tham theidon ta ni chu ti chuan chung hun bi zongzong te chu I han chuta I han rem chuan mesia ron pian hun lai bor chu ishe theidon ta ni chu Nisan tha ani chu March chonnu lam le April thatir lam BC parukna kha ania Priestly calendar puithiam calendar a chuanin a hun le ni le dar kar khachiang takin aron tilang theita ani chu chumi kanen chuan March nis somni BC parukna khan alonita a ti chuan chung calendar te le Talmud te khang zongzong kha kan han en khom chuan Nisan ni khat kha aloni le che a chu thil zongzong bul in chan na hun chu alonita a
chuti huna chuan ani Mesia chu alo pian ni thil sang sang kan han soi to a tuna chuanin Vatican ina an thil zeb ruk atang le Christian pasatena an lo soi kan en le don ani Church Father Hippolytus na athil zia hi lo en taila he Hippolytus hi ania December ni somni panga khani swa hi apyang ani dia midang te lo ze tir chin tu chu ni he thu zia hi an zir tlang lon ber kha ani boxi a ti so athil zia chen khat han en le phei chuanin khalai kha al ascensora chuta chuanin Mesia chu nisana apyang ani an dia mai ro chu ka tilai kha tilang to lawin an sensor ta tlat mai ani man lai ring tu masa te khan an lo zia chu voini thleng hian thopin alo om ta ani he hi thu soi mai mai ani lawa Vatican a po Vatican Church a hianin he document a omani chu an document a chuanin nisan tha hian Mesia hi alo piang ani ti kha an lo chin chha ve reng ani atop nan hemi hi kan soyanga thuthlung thar te thuthlung hluibu te I han chiar ta khata khanin englim tha hianin nge iswa Mesia aron pian na kha shilfi a ti chang berang le chu bok te ko thi ni chumi omzia chu pathian kha kanjinga aron cheng ve don ti na ania hemi ti fia tu chu chanchen thwa Johanna zia ka khanin thu chu ti sa lo changa kanjinga a omta a ati a heta hianin Greek thumala chuanin thu ti hi Tabernacle of Israel te hna puanin emo bok te cheng ti na ang ani a ti chuan apuanin chu kanjinga aron save ti na ni chumi ina soi tu matle a entira chu pathian chu kanjinga alo cheng ve ti na ni Bible hian he thil poimo lutu khi min lo shilin min lo zirtir na se ema ma se chu kan lo man thei thlot lo ni he hi awi om hi ka tilutu ka puanin bok te ku da ti hi pathian kanjinga alo cheng ve ti na ani Bible a khan engti khunange puanin kha an kai ti kan shiat la kan mu le sinai tlang an chau khan ni pathian khan an puanin te kai tur khan atia ti chuan ani le no te hi anun apaya changa an nei thleng kha thla engzan nge man thlakwa ani ti chuan he puan in pathian in a chen na tur a kai tir hi engtik chungin nge an sak thlako chung an mang le ni chu a in ang che ani tro Bible hianin min lo shilfia fekani puan in ro pui zia le a om zia te engti khuna nge an zo ti te kha min lo entira min lo shilfia ani ti chuan Exodus bung somlia khan pathian cha mausian hne na khanin in biak na puan in biak bu kai tur le emo din turin atia a chunga chuan thusia tir na bom da turin ati ani chumi om zia chu hei hi ani is B'yom HaChodesh HaRishon Be'echad LaChodesh. That's the answer. Om zia chu hei hi ani athakhat na nikhat niya chu Nisan tha ani a spring season kha ani a chuta chuan engkim bul inchan na kha alo omta ani chuta chuan Mesia chu alo pianga mifing te khochak mifing ten chu an lo mu a tin pui thiam rongbol na chanvo in hlendan te man laya kaushan pa hoten an thu lo mu zong te chu Nisan thabul inchan na kha na lo om vekani achan chu chumini chu engkim siam thar vekina oma engkim bul tharin anon chawa anon in siam thar vekni le hun aloni wangani chan chu Mesia aron kal chuan thil zong te kha an lo hlui veka bul thar aron in chan ani Mesia omna pianga chuan thil hlui zong an lo rala thil thar bul thar aron in chan ani ti chuan kan lo piang thara siam tharna kan lo changa iswa kan lo nei ani la kha kan tan chuan Nisan ni khatna alo ni ta a mi thar thil siam thar kan lo ni ani ni khat chau kha tok lo ni tinin athar nun thar kan ma mo zela ni tinin la li suwa kha kan nuna athara alo chenga thil hui ti thara mi thar thil siam thara min thak turin ni tinin la li suwa hi kan ma mo ani chu pathian thil ti theina ani sia ama nen kan leng duna ama bula kan om tam paule ni tin hian thil siam thar kan lo ni theido nani
Mesia aron kal khanin hunbi aron tha kan khanin Mesia lali swa Krista kan to ma kha chuang kan nun kha BC alonia ama ne na kan len dun se khanin AD aloni ta ni chumia chuan kan nun hlui to wanga boy to win I swa ne na malam panani tina thil siam thar minung Krista minung kan lo ni zel theina turin ni tinin dali swa ne ni leng do nang o lelpan kan zata mal min som sak cheu ro se